Ngai thatu te chibele vek ule tun chuma kan khis ngai thak tur hian zirlai thatak mai min nu che ani ti sha in atop thlengin min lo ngai thak sak le sham donia kumsang kha zakwa somkwa khan khowel ramro pui tak United States ngor hing do thei khopa thil thleng rap thak tak mai oma he pui khoina rap thak tak mai thlentir tu hi mi tina kanda san em pastor pakhat Andrew Scott ani in athil ti hi arap thak le maya hei wang hian Christian sakhowan to ti apo ingemu chena pastor Andrew che dan hian ngong ani tir phana sa nge ani Andrew Scott hi thil thlen lai hian kumsom limi ni in Christian sakhozir tir toro pui tak mai ani a athu sei thiam na awang hian mi ingemu za tin lal iswa an no shet pha to hiala chumai ba ka midang tin har satna an to na atanga an zalen theina turata na theitop chwa thin mi ani mai pialama thule hlalama miril tak mai ni in ngai zong te le chung ko boy te ba ka an na awanga mimal har satna tok ten an pana sa thin hle a ti chuan chung mi te hne na chuan iswa chanchin te lo shil thinin an har satna to mek an paltlang theinan eng huna po chan pui she ngai lo mi ani boka chulawa Pastor Andrew hi achichiali alanda na po miza tak mai ani ti hai theirol ani lo abula ompo azang khain akyanga chuan nun beidong tak tak ten thamwana an char hial thinin an soi nge a chumai ba ka hruai tu ni athiamin a kaushan en kol mek le achung om mek tan chuan kong engki ma pa ni chan achang thiam hle a tin a mu pha ka chanpui ngai anom phot chuan atlan chhia san ngai lo mai ni lovin ama hian angai ben zui renga chuti khop chuan midang te chanpui na lama thei to pa chwa thin ati thei hial ome chutiang chuan mi ti bula a sermon soi tamber po midang te chanpui tu ni dan ti le rin na konga thanlen dan te ba ka ring tu te do thei dan te hi athu soi lang sar zol zinga aka atanga ri hnem ber ni in ama chuan mi ti chuan iso a om ani ti hial khopin pastor Andrew hi mi te chuan soisel tur an shelo hiala hei mai ba ka hian kaushan mi te rin na konga an chak zol deuh na turin in lama home kho sete nei pui thinin awakal na chungkwa te chuan pastor Andrew thole hla te chu an no hlok pui thin hle maya ma se heti lai hian pastor Andrew chu swalin a beina sabe thin viau mai amai ro chu midang te shet pui lo hian har sana tam tak tok ma se arong bol na dal thei tur thil reng renga chuan a phak ang tokin an sum ve na sa in thlen na sang sang te chu pathian chakna rin chanin a hne zel thei bok ani nima sela anuna mi che pakhat Abigail Rinaldi aron lan meu chuan kong engki ma in vong pastor Andrew chuan ati sadu na le mamo atana thalo tak ni se chu thlangin anun zong song a chiat pha vek don ta tlat mai Abigail Rinaldi hi heti hunlai hian kumsom pariat mi chholani en no pangti e ti lo chuan sa khozir tir na lama atui phian maya chuba ka catholic chungkwa tanga seilian ni in an chungkwa hi sa khwana lama an ru hle a tin Abigail hi chiali tha ashiat ma de atang to hian biakina te kalpui fawin khowel nom sakna te awanga sa khwa angai ne plo na torin achung te hian Abigail ruwa chuan pathian thu an tu ngitla du wang ani bera ti chuan Abigail po chu ano panti ta changa pathian thu manga anu le patina an enkol na chu atleirol chu anu po hian anuna na satakin a mu thei hial maya a thian dang ten hlim hlop an boi pui lai te chuan an thil ti na chuan atel ve du ngai mi alawa tin heti lai hian Abigail hi tleirol mil thatak mai le dom tak mai ni to in ama ron bi a bialnu atana som hial tu po anga ve hle a ma se chung thil te chu angai sak do ngai lo mai ni lovin chung ai chuan ama oma pathian thu chiar le an sa kho in rel bol dan ne in kai shoi dan zer te chu athlang jok zela heng ba ka hian no pangti e ti lo chuan chung trai te ma in pathian thu ashiat fia lo lai tam tak ashiat fia thina na rin na konga a aya puitling zok ta hne na thuron lak po nuam ati hle thina chutiang chuan arol puite khobel nam sakna ringot boi puya hun an man la in Abigail ero chuan chutiang konga a hun hlutak sen ral chu adu ngai lo ani chuti lai na omda na wanga mitang te soi chiat na po chu enga ma ngai du ngai lovin pathian thu a oina dal tu reng renga chuan atil du ngai lova hei ba ka hian Abigail hian ngai zong ala nei ngai mi alo boka
hei wang hian mi pa le hmeichhe inkara hmangai na hi anuna ala ton lo awangin engtiang che in nge mi pa le hmeichhe hi an lo in hmangai thei ti po a hri thiam lo hiala chutiang ti ani awang chuan a thian ti po chuan Abigail chu mi pa ngai a phazan lo tura te ngain a dan de chu an oi sak lo hle thin boka amai ro chu Abigail hian hetiang hian a hring nun hmang thale ma se pastor Andrew a hmu meu chuan anuna ala ton ngai mi alo thil dang lam tak aron thleng tatlat mai an voi khat in hmu na ma ni se Abigail chuan engtin emotakin pastor Andrew chu anel ngal hle maya chumai ba ka abula chuan a thla amwangin tharau lama a thian thatak ani thei ngei po aring to viau bok ani ti chuan Abigail ti chungkwa po chuan pastor Andrew chu an ina pathian thu sei tur chuan an som ve ta a ma se heta tak hian pastor Andrew hi Abigail moine le du omna chuan a bol a hne chang hle mai hunrei taka alo ton to lo hmangai na chu Abigail a hmurwal che chuan ti nun tharle ni in aril ruwa chuan ngai to na thalo le swal tin reng chu alo lu chu zut maya chutiang chuan pastor zom tak mai Andrew chuan chung aril ruwa swalin a beina te chu atak nge ya ti hlotlin chu atum ta mia maya te chuan thule hla in pastor Andrew le Abigail ti chungkwa chuan in pol hona te nain an hlim hle a chumai ba ka zanja tui nai tak mai te kil hovin in potlang takin ti hona te an nei boka ma se heti mek lai hian Andrew le Abigail in kara chuan soifia thiam lo indu to na makle danglam tak chu lo thleng ve mek zelin hetianga in pol hona an nei nu hian motorin anin siam ta a hemizan hian pastor Andrew chu Abigail te ina hian ariak don nge ani ti chuan mi khwal mut na pindan lama chuan pastor Andrew chu muhadam torin a phei ngala amai ro chu muthil mai tumpo chuan aril ruwa Abigail runga chu langin angai tuan sa ta hle a lima sela angai to dan te chu swalani ti hre chang hle ma se ati sa chak na chuan pastor Andrew chu a hne to ema wangin ain sum theilo ani ber chuti lai mekin Abigail po chuan pastor Andrew chu amut muna chuan lo ngai to ve ringin ani po chuan dan chu mak ati hle maya apian hnulama mipa a hmangai chun ani awang chuan ain sha thiam lo ve bok ani ti chuan le pastor Andrew chu amut na khoma tang chuan thovin Abigail room lam chu thom dim takin awapan ta chem mai chuta Abigail pindan lo na kongka chu zoite te a kikin Abigail po chuan tungi ani ti chu chiang takin alo sengal thoya launa awang ni lavin thin phudup dupin a pindan kongka chu awa hong ta a chuta chuan arin ange in pastor Andrew chu alo ni tange mai chuta Andrew nen chuan chiang takin an mit ve ve chuan in enin an du chu anin hriat ton sak chiang hle ti po an she thei ve ve a chuti laya pon lama tanga englo lutin Abigail pindan aron chhun che chu eng omni en chu zan chu an du thu sam ange in an hmang sui ta maya amai ro chu an thil ti hi swalani ti shema se an thil ti lai top san do na tor khop chuan in chhirna an la nei lo mai ni lovin Abigail phei chu chiale tha thlia sang torin aril ru chu amumal to lo ani ber ti chuan Andrew nen chuan khoma chuan anin hmang ina par chu tlan donin nuam an chen dun ta ham hama hemi no hian Andrew le Abigail chu mu hil zui ngal main Andrew po aruma let le to bik lovin an pahni chuan in serialin an mu don zui ta ani ti chuan atuk jing darli alo riak chuan Abigail pa chu tuk dang ang bokin ma taka thovin heti lai hian khwa alawar lawa chutia awa tho nuwa afanurum kongka in hong a hmurwal chuan mak ati in afanu chunga chuan thil thleng a om anga angai ngel zui mi a chan chu ni danga chuan thatakin Abigail pindan hi ain kal thin alo ni ti chuan Abigail pa chuan afanu pindan kongka chu hongin athil mu awang chuan athin phu po ri lo ti atan chuan atop ta emoti tur khopin amak ti na chuan aron jem ngal ta che mai chuta Abigail pa chuan afanu chu a mingin zoi tak si ma se chiang takle khafak chuan a han auta a chu vele khuma tui taka mudun mek pastor Andrew le Abigail te chu lo har ngalin an ma a Abigail pa thinrim tak maya loading chu chiang taka an mu chuan an ni po chuan makti hmel tak main Abigail pa chu an entering ringota amai ro chu hlauthong hle ma se chutia an thil ti swal rang tak maya highland ani chu an ring lo thong ani ti chuan pastor Andrew chu rang taka thovin Abigail pa bula chuan ngai dam adil ta a
hei mai ba ka athil ti swala chuan mo phurna alak vek tur thu te soin abigeli pa thindim chu athiam ang to ka beng dai tum chuan ati swal vek ani thu a soina sa hle boka ma se heti lai hian abigeli eroin aka po angam lo akhuma khurlok lok chungin alo thungoi rengota chutakara abigeli pala athil mu chuan a thon ema wangin le an pastorin takmain a fanu a chet puidan angai to chuan a thindim na chu a so sang sotin pastor anjonian chuan ani hnial boi ta vak vaka heti lai mek hian boina chu a so sang zelani ti chu pastor anjo chuan shia in athil ti mi ten an shia chuan amol phona to tur zong song tele ani na chen po a tor theidan tur de chu shia in ngai to na mumal tak po apu thei to meu lawa ti chuan chutia ani hnial boi lai tak chuan banga bakche intar chu muthutin thok le khata abigele pa chu bakche hmang chuan a be zui ta ngala heta hian pastor anjo chuan abigeli pa shoka chuan a thei pato pa vitin thisen po apern sa hle nge ani hei ba ka hian bakche a po thisen tam takain hetia abigeli pa acha thlak to hnu hian rum takin abigeli khuma thu chu anro chuan milpa hian a bakche ken lai chu abigeli pa shoka chuan a vit bur zui ta a chumi hnuwa abigeli omna lam chu pan le in abigeli la chuan anro che dan chu a hlau hle maya ma se thil thlen dan kha arangin abigeli tan po chuan chet lak ngai na a om to lo ani ber ti chuan pastor anro chuan abigeli ngonga chuan a tha zong song mangin a rek le ta siama chuta abigeli mi ta tang chuan mi tuile thisen chu lo chhuak hialin anro re na chu anat ema wangin abigeli mit mu te po chu apong chhuak tol tol thei hial mai a to pa abigeli po chuan anuna chu chel zo talovin a thi vele ta ani hemi hnu hian pastor anjo chuan abigeli nu le pa mun na pindan lam chu pan le in chuta chuan tui tak maya abigeli nu mulai chu bakche hmang chuan awa beile a heta hian arem lai la ya bakche chuan vit ta ngal mulin tui taka mumek abigeli nu chuan beile tor po in chakna reng anei to lo ani po achung ti ang thowa anuna lak sak ani bele ta aloni ti chuan pastor anro chuan ataksa thisen kai le athom hnoa thisen kai ti chu tire zung zungin man chwa ani lo na turin asol hno te chu uluk taka a en dik le vek hnuwa khowar ma shetin abigeli ti en chu a chwa san ta daya amai ro chu anro chuan athil ti chu ngun taka angai to hnuwa in chir hle ma se ani na chan ai chuan athil ti chu tha ati zok veu thung ani ti chuan tuk dang anglo takin abigeli ti en chu are hian are ta thop maya chuti lai mekin an then amami marthai an ti chuan ni dang ang bokin anin bulvela chuan exer la a hun ron mang le in ni danga chuan renol te chung ko thom hi ma taka hria tur om thin kha ani a ma se hemi tuk ber kher hi chuan an thom reng reng hria tur om ta lo tlat mai chu chuan marthai chu ngai that lo na lian tak mai nei tirin renol chung ko chen na en chu awathi thlai ta a chuta kongka pui in hong chu mungalin in chung lam chu apan pheile a hetia kongka pui zona adin lai mek po hian thisen thangrim chu shia in angai chu a thato lo bia maya ti chuan in chung a lo hnu hian ni tina akum thin a then omte ruang pathum thisen kara lo om chu a hmuta thut mai chu vele arang thei ang berin emergency chu a call ta ngal fata hemi hnu hian police te po reilo te a rinol chung ko chena en chu ron thlengin midang tlo po theilo tura in chung ne avel te chu sil ngal vek ani a hei mai ba ka an thei ang angin hnu choina chu thok ngalin forensic team te po chuan an hna chu an thok ta char chara chu mai ni lovin police chuan abigeli te chung ko thenom te chu zona zotin chuta chuan an thenom te chuan zanhma salama pastor anju ale rinol chung kwatina hun an man thu an soita a mase pastor anjuan rinol te chen in a chho san le lai ero an hmulo thu chu an soita bok ani heti lai mekin chhuata thisena phekhok ke thla moni in chu chu anju phekhok size ang che che ti chu reilauti an fin fia le ngal tlat maya chu mai lani lo abigeli te chen a tanga hlalauti a bakche an chung ko thana ni nge ya shia chu police chuan hmu in chu bakche a ko je thla om chu pastor anjuwa ko zian en chuan alo in mil le che che sinin police chuan rinol chung ko thatmang vek tu chui chuak tur hian hun rei po an mo lo hleya ti chuan arang thei ang berin police chuan pastor anjuwa chu man tak ngalin heta thu zo fia ani lai hian
pastor Andrew chuan athil ti ani lo thu chu war takin asoina saviawa mase athu soilaya azam mele a okhurna sa tole tuka wang chuan police rin hilna chu azwal tol emo ti mai turani a ti chuan police te chuan ama ngeya in puantir an do awangin an dop chunjom da charchara a topa in puang nge in rinol chungkwa chu ama thawek an ni thu asoita ani amai ro chu atum reng wanga twal that ani lo thu chu asoina sa hle maya chuti rwal chuan ani na hli sak a hlo thu le mol phona na satak ato tor te chu ngai ngam lovin ngai to na mu mal po pu man lawa abigil te chungkwa a tha thu chu asoita a hetianga pastor Andrew che dan rap thlak tak mai hian mi te chu a thong hlamin pon lama alandana pastor thale zaum tak main chungko pakhat a tha the hi an ring lo hiala masi ache dan rap thlak tak wang hian hotu po anga phain Christian sa khozui lo tu te phei chuan an deu so na satba ka Christian sa khwa po in social na ato na sat pha hle a te chuan ko chuan Andrew Scott a chu first degree murder case a thiam no chantirin dam chunga tang tur le parol po a chuak theilo turin a shemta ani ole khati zong kha ton tuma kan ngai thla khole the chu ani a pathian laka kanrin omlo hian atopa keima ani bokin boina kan tok le thina ni ti hi shethar le ila tin kan ni tinuna pathian ne na leng do na in sum thena konga in sum zelin pathian laka kanrin om tlat theinan kan thei to pi chho zel te ang o